mình sẽ bao khi là các cái chụp để mấy đôi trên này sống Khác cái này là sổ quả lắm không? lấy qua đấy là không cho sống tốt Thấy rất công chứng. Thì hiện hay là công akal tour hi chuan tru hui la ra po tle ma fit deuh hlek anga ya LMV a po ni tho mai a fit deuh lo chuan kala hi chho ul khop mai a hei tru hui la ra po in phur tru hui la ra po hian in phur ngam mani vak lo chu tiang chu ni thì chuan khu lampang khu kong nuôi lampang helmet motor lian in an akong ko lam an tlana aron chholam hi anal khop maya mase voina he ruala sur mu mal lawa kem chuan azia hlek jing lama na lut to ka khachu a re deuh hlek to ni maro chu ku motor lian ho tan po kon anal chu la na lang reng khop mai cái điện phút chầu thầy lo cái phần ù nền tin cái lâu sôi mà ya khu lại con cái tận xia mà LMV à bộ khan khu mi tông phá lâu chỉ là khu cả ngay nè sumo hậu hi a carrier nên chuan a tông phá căng to in mà khan sang teu lek khan an ta khi lama niam in an ta chu ti lai kara chuan sumo te pick up te khan local vele taxi wangin a chung khama khu siam ta motor chung sang deuh hlek chu akal phi to lo ni SUV Bolero te Scorpio ti vel te chu alakal theya mose motor fit thade ngai kan ti kha o helai kong akal tur hi chuan hey auto rickshaw ron tlat gan enang ro sur phei chuan chuk zong po hian hlawm takani kleng zek kha ol riawa tha khop mai helai zone hi kong min na lai khan nia helai thang hi mu phak chia lo de hian Theriat local council le MLA te ward councilor te nen tang rualin PWD ten han puna tiang chuan kong hi emergency tan tak tak an mangani hei tuna po akong chuat hian enila khuar deuh te le to a hei an chil muk mon tak tak lo ni a chan chu emergency ta na manangai to sia wang khan mi pui mo na wangin
kan mang lo thei si lo a du angin an chei hnum tham han lo ni han kan chuak ta lai hi Theiret High School kha ni he lam hi middle school chuan khu kong noi lampang khu kan hmunga a tiak em mai ni LMV tan po tlana hre oma two wheeler tan phei chuan helmain hel ngei tur kong noi ku two wheeler tan tlan na chi ni lo lui kor tlan ni mai helai chho chu kan tu ta banga a thak ya mai tlan nuam lu tuk chu ni lo tak na in kong noi a chuan tlan chi lo two wheeler tan chuan lui kor ni mai chu wang chuan helama hian a thei chin chu tlan zel tha maro chu kan soyang khan LMV SUV ho china po hian a carrier nei chin tan chuan in motor a kun the ni lo chuan ke ta khan in leng lo pal the a kong noi a kalangai kha tiang ho tan ka chuan ruala sur lova te min ala ziani thar te chauka lo om thar ani kha Theiret a thingpui le a be bom chi sang sang khalai a khan an nei ni cái thác chú vào luôn ta về cái lai Theiret Boston bia chia po hi anal turu buru ni so khap lo lo kan ma sakti lo ro hetiang hi ni tang lo lokal số lại xuân sổ số một lục phê lẽ nào lạ non ha veri me o mene cái cao xi nắng số một thì nó sai cho từ đó ngay thì đi cần lụt phê à còn từ cần lụt phê à mà rồi chú aron tlan lui tak zel sia chuan kan tluk pha ta ni ti chuan sum driver po hi kan kam khat deuh hleka maro chu lo meng nu phut maya thiam thu soya a kanin khakna zong zong hi chu ti lan chi po hi ani chia love thin rim ang kan nia chu wang chuan thlir tu te point min lo hre thiam ula hetiang muna hi chuan polite taka kan omani lo chuan buaina hi chuak ma em a chet sual pal hi ol sam tak ani wang hian
driver te pawh hi kan polite hram hi ngaia tin kong nala akian thei tu zawk ni te hi mi changkang om dan ani a chuwang chuan hetiang hmuna pawh hian driver te film khur hram teng u ti kha kan in cha du hmal ani kan han an ta khlak kha anuam lo khop mai aron tlan pheyamin murenga hon po kan pe a ti chung chuan aron tlan lui tlata pangai takin pel thei tur kan in pel thei talo ni kha zia lo khop mai tum lo thleng a sei te po ngai thin ani driver polite tak an om lai hian polite lem lo am thina tuna mi kha cher hlun tulung le sumo ning ka hria a driver kha meng nu phut le nga la ka tiang chu passenger phur chi ni vak lo thu rei tu te pon en zui chi ka tiang driver kha chu tuni pon le thei chu hei voi kumeng zat nge kan khal to ni motorcycle te pickup lam te passenger la chi ho te bungra phur chi te private thil te pon yang chu kumeng mo zat kan khal to a hetiang hmuna hi chuan midang hi kan za ter thina two wheeler ngat phei chu kong diaka han tin ve rem to lawa in to khal naum lo phei jon tluk kha ni ngal mai sia chuwang chuan zol do taka motor khal tu te zawk hi kan omangai thin ani